Hei chu dik tak chuan pastor te keini full time a Lalpa ruat te pulpit a nih hi hei hi. Thu chu hril rawh, a hunah te, a hun lovah te pawh bei zel rawh tih hi keimah hian a nung em em mai a, a hun ah chuan pulpit tlangah Pathian thu ka sawi a ni. Mahse Bible in min hrilh dan chuan a hun lovah pawh bei rawh tih hi min hrilh tlat mai a. Hun lo ber ni ka hriat a, Pathian thu ka lo sawi pawh khan awmzia nei zel. A hun lai khan a result hmu lo mai la, a hnuah Lalpa thlarau in hna thawhpui zel. Chumi atan chuan vawiin chawhmah hian kan thupui tur atan kan vuah duh chu, Khawi hmunah nge Isua thuhretu, khawi hmunah nge Isua ai palai kan ni ang, Isua thuhretu kan ni ang tia chhinchhiah duhin awm pawn a pawi lo va. Khawi hmunah nge Krista aia palai, Isua ai palai kan ni ang tih zawhna kha chhan kan tum dawn a ni. Vawiinah hian kan rilru inthlak se ka duh em em leh Lalpan he thu hi sawi turin ka nunna hi min pawhsei sak nia ka hriat thial chu kei pawh Pathian siam tharna ka chan hma chuan tuna ka sawi lo ang zawng tho hian he thu hi ka sawi thin a ni. Kan hla thu zawng zawng tam ber pawn hetiang hian a sawi a, thusawitu tam berin tiang hian kan sawi bawk a. Kan sawi dan thinah chuan khawvel hi kan ram a ni lo tiin kan sawi a, Setana ram a ni. Van khawpui lam kan kawk a, khi khi kan ram a ni tiin ka inawi lungleng em em thin a ni. Ngaihtuah chiang teuh ka thalai pui duh tak teh u, kan hla thu reng reng hian van ngai inawih lunglenna a tam em em mai a. Khawvel hi kan ram a ni lo tiin kan inhrilh a, thusawitu te ngei pawn chu thuchah chu kan sawi thin a, keimah ngei pawn chu thu chu ka sawi thin a ni. Nimahsela thlarau thilin puihna hmangin Bible hi a tharin ka chhiar leh ta tlat mai a. Chuta ka hmuh fiah tak em em mai chu Pathianin khawvel hi Setana ram ni turin a lo siam miah lo. Setana leh a hote khawvel ni turin Pathianin he leilung hi a lo din lo. Isaia bung 45 chang 18 ah chuan Lalpa van siamtu chuan khawvel hi engmah lovah a siam lo. Mihringte chen nan a siam a ti. Keini chuan Setana ram a ni, kan khawvel a ni lo, Setana ram a ni tiin hla kan sa, kan papek a ni. Nimahsela Bible in min hrilh dan chuan he khawvel hi Setana leh a hote tan a din sak miah lo va, a hmangaih a fa, nangmah leh keimahni khawvel turin Lalpa'n he leilung hi min pe a, min din sak a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. He khawvel hi kan ram a ni. Kan khawvel ni ngei tura Lalpa chu min pek a ni. Hei Pathian thil tum chu a ni. Pa in a fapa a in dan ang hian vanah Pathian in ro a rel a, khawvelah a anpui chia siam a fate mihring te kal takin khawvela a ram din hi Pathian thil tum a ni a. Vanah Pathian in ro a rel a, mihring te kal taka khawvela a ropuina thlen tir hi Pathian thil tum a ni. He khawvel hi kan kutah Pathianin min pe a ni. Nimahsela mihring chu sualah a tluk tlat avangin he khawvel enkawltu a nihna te, he khawvel thuneitu a nihna chu mihringin a hloh ta. Setanan he khawvel hi mi rawn hnehsak ta, mi rawn laksak ta a ni. Setana avangin nasa takin kan khawvel hi a hliam ta a, a tuar a. Natna tinreng leh sualna tinrengin kan khawvelah hian bu a khuar a ni. Pathianin kan khawvel min siamsak khan a en a, tha a ti em em a ni. Chhia awm lo, cancer awm lo, HIV awm lo. Tuna sualna kan tih te natna reng reng hian kan khawvel Lalpan min pekah khan chan pakhat mah a nei lo a ni. Natna awm lo, sualna awm lo, bawlhhlawh reng reng awm lo, chu khawvel chu kan khawvel Lalpan min siam sak dan a ni. Nimahsela Setana kan khawvela a rawn luh a, mihring suala kan tluk a, thuneihna a rawn chan khan kan khawvel hi a rawn ti chhe zo ta vek mai a, in hrethiam em? Natna tinrengin thla a zar a, sualna tinrengin thla a zar a, kan khawvel hi nasa takin Setana hian a hliam mek a ni. Setana avangin kan khawvel hi a hliam a, nasa takin a tuar mek a, mi sual an na a, rawngbawltute chhungkua pawh kan him chuang lo. Kan team te zingah ngei pawh tunah cancer natna in min ti buai a, rawng kan bawl a damna a thlen mup mup lai hian kan unau te ngei, kan chhungte ngei cancer avangin hospital ah te an lut a, HIV kan ramah a tam em em mai a, awi awm lo khawp a nasa in kan ramah a leng mek a. Unau deuh chhung tin hi dam reng reng kan awm lo va. Tisa natna kan tuar lo nih pawn sual talin kan chhungkua min ti buai a, sualin min tih buai loh pawn natna khir tak tal kan tuar a. Chutiang reng reng chuan kan khawvel hi a rum a, a tuar mek a, Setana avangin kan khawvel hi Lalpa siam ang khan a awm tawh lo a ni. Nimahsela chuti ngawt mai khawvel a tawrh chu hmangaih Pathian chuan rem a ti thei lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawvel tih dam leh hi Isua Krista thil tum a ni. Khawvel tih dam leh hi khawvel tih kan sawi hian pahnih sawi thei a awm a ni. Bible hi chang tam tak kan en chuan khawvel hmangaih su, khawvel hmangaih su a ti a. Mahse Johana bung thum chang 16 i en chuan mak deuh chu Pathianin khawvel a hmangaih a ti leh a ni. Mak deuh a ni. Hmangaih su, hmangaih su, Pathian a hmangaih. Helai khawvel hi thliar khan thiam a ngai a ni. Pathianin hmangaih su a tih khawvel chu Johana lehkha thawn pakhatna bung hniah tisa chakna te, mit chakna te, dam chhung ropuina lem te hi Pa a chhuak a ni lo, khawvel a chhuak a ni. Chu chu hmangaih su, a chakna chu chawpin a boral dawn tih hi Bible-in min hrilh a ni. Hmangaih su. Tunlai khawvel phei chu aw, tisa chakna, mit chakna a va han chak vet vet tawh tak em ka ti. A hma deuh chuan Enge hati faina mai mai an an fak dan te kha in la hriam, happy den an fakna kha in la hriam. Bawng pakhat in a thial a, tichuanin a faipui khawp a niang chu a rawn then kha then var em em mai a, bawng pa te kha a ni ha varna fak nan an hman. Tunlaiah chuan toothpaste fak nan ringawt pawh nula sexy tak tak an han hmang a, a mak a ni aw. Tisa chakna i kaihthawh hi an tum a, mit chakna kaihthawh an tum a. Motor fak nan pawn model chhe lo ber ber an hmang tlat mai a. Keimahni emotion zel hi tunlai khawvelah hian min kaihthawh sak an tum a. Instagram kan han khawih tak tak phei chuan tiraw hmeichhe sexy tak tak thlalak mipa hi khawi lai tak hi nge sexy ka hre lo a ka sawi ve thiam lo va. Chuvang chuan hmeichhe sexy tak tak thlalak an nute lang lek lek mai te saruaka in post thaw thang mai te An va han tam tak em! Kan nu leh pa te rual chuan in hre pha tawh lo maithei. Sex an hmang lai a life a ti chhuak tei tun laiah an awm tlat a ni aw. An sex hmang lai ngei a life a tuna youtube a kan life ang mai a rawn life te an tam tawh a ni tun laiah. Twitter ngat phei chu rawngbawltu tan phei chuan khawih ngam a ni mang lo alawm tiraw. Mizo ngei sex an hmang lai thlalak te video te hmuh tur a tam em em mai a, chung khawvel chu ni tel ve suh u, hmangaih ve miah suh u, Lalpan ngaina ve miah suh u min tih mawlh mawlh. Changkanna khawvel, nalh duhna khawvel, nalh kan tum em em mai a, mahni nihna aia nalh a social media lan vek kan tum a, chung khawvelah chuan Evangelical Union a inhmang te chu tel ve suh u. Ngaina ve hek suh u, hmangaih suh u, chung khawvel chu tisa chakna, mit chakna, heng dam chhung ropuina lem te hi Pathian atanga chhuak a ni lo, khawvelin a siam chawp a ni, hmangaih suh tih a fuih te chu a ni. Nimahsela Pathianin a hmangaih em em chu at he leilung mihringte chen nana Lalpan a siam leh nangmah ve thung hi chu a hmangaih em em che a, he khawvel pawh a hmangaih em em a, tihdam a awm leh nan Isua Krista chu khawvelah a lo kal a ni. Khawvel sual avanga hliam chu tidam leh turin mahse thalai khawvel, tisa chakna khawvel, mit chakna khawvel hi chu tel ve suh min ti a ni. Isuan Setana avanga khawvel hliam tawh Tidam tura khawvela a rawn kal khan thlalera Setana nen a indin chilh te khan Setana khan khawvel lal chu ka ni, chibai min buk rawh, khawvel thuneihna ka peng che a ti. Bible chik te kha in en chuan Isua Kraws a thih hma zawng khan khawvel chu Setana ram a ni a ti, ka ram vawikhat mah a ti lo. Ka ram ni se ka miten an beih tur Setana ram a ni, Setana ram a ni a ti zel a ni. Nimahsela vawiinah thalaite bula ka sawi duh pawimawh em em chu Isua kha Kalvari tlangah Kraws a thih chiah khan he khawvel lal ni thin Setana chu a hneh ta a, a thihna hmang chuan a ti tlawm ta a. Thihna nia Isua a rawn thawh leh khan khawvel hi Setana ram a ni tiin vawi khat mah a sawi tawh lo. Leiah leh vana thuneihna zawng zawng, van chu Pathian ram, khawvel chu Setana ram kan tih thin kha Setana a rawn ti tlawm a, vanah leh khawvela thuneihna zawng zawng chu ka hnenah pek a ni ta. Thlamuang takin awm tawh rawh u, keiin khawvel chu ka ngam ta a rawn ti a. A thawh leh khan Setana ram a ni ni tawh lo. He khawvel lal chu Isua Krista lo ni ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu thu chu sawi turin Lalpan min tir a ni. Engvangin nge palaiah min ruat? He khawvel hi Setana ram a ni tawh lo. Isua thihna hmang chuan Setana a tlawm a. A thawh lehna hmang chuan khawvel lal chu Isua a ni tawh tih thutlang au pui tur te, thil siam zawng zawng hian a hriat tir tur te, chu palai hna thawktu chuan Thlarau Thianghlimin min tir a ni. Unaute u, Kraws ka hnung awm hian a entir chu Setana chu a tlawm a, Isua Krista chu lal a ni tih entirna a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiinah keini Students Evangelical Union a inhmangte pawh hian Kan awmna pianga kan hna pawimawh ber mai chu khawvelah nasa takin sual chuan thu la nei mah se, he khawmpui kan tliak hnua kan mawhphurhna tura chu khawvelah hian Setana a tlawm tawh a, Isua chu lal a ni tih kan tan a ngai a. Chu thu kan palaina apianga, chu thu kan hriattirna apianga sual thu neihna a tawp zel. Setana lalram a tlawm zel, Pathian lalram a lo thleng zel. Chu thu neihna chu Lalpa hian mawhphurhna min pe a, chu thu puang tur chuan Lalpan keini ho min beisei a ni. Cancer natna hma pawh cancer hi lal a ni tawh lo, Isua chu lal a ni. Chu thu chu aupui zel ka duh a, drugs ngawl vei hma pawh, zu ngawl vei hma pawh kha zu kha lal a ni tawh lo, Isua chu lal a ni tih hi tan zel ka duh a, chu thu chu thahnem ngai takin kan puang a ni. Ramhuai tih buai kan hmachhawn pawn kha ramhuai kha tlawm tawh tur a ni. Hitler-a pawl te ang khan Setana pawl te an ni. Isuan thuneihna a chang tawh. In thuneihna a tawp tawh tih thu hi kan aupui zel tur a ni. Kan thlenna apiangah Pathian hnathawh a thleng zel. Rinawm leh taima takin chu thu chu kan tlang aupui zel a ni. Lalpan min tirhna a ni. Rinawm takin ke kan pen zel ang. Nimahsela Pathian hian thusawi turin a tir vek lo ang cheu. Dam lo tawngtai dam turin a tir vek lo ang che u. Ngun takin ngaithla rawh u. Ramhuai hnawt chhuak tura tir vek lo ang che u. Helai biakina kan la mup mup a kan rik luih luih ramhuai te kan hnawt chhuah a, dam lo te kan rawngbawlna an dam mek lai hian sorkarah Pathian mi an awm chuan loh chuan, politics ah Pathian mi an awm chuan loh chuan, Sumdawnna khawvelah Pathian min awm chuan loh chuan, entertainment khawvelah Pathian min awm chuan loh chuan, a dang zawngah Setanan min awp tho. A dang zawngah Setanan min awp tho kan ram hi. Chuvang chuan convention-a i rawn kal hian rawngbawlin chhuak ve vek rawh u, thusawiin chhuak ve vek rawh u tiin ka sawm reng reng lo che. I aiming life la neih, i ni tum i pai reng mai kha ni ngei ang che. Nimahsela chu erawh chu nangma tan ni tawh lovin Pathian tan lo ni tawh zawk rawh se. Chu thinlung chu ni vawiin hrilh cheu ka duh em em. Keini chu heti hian kan pen zel dawn. Keimahni ang tam tak tur pawhin Lalpa hian a kaihthawh zel hi ka ring a ni. Chu chu kan tawngtaina a ni. Lalpa'n kaitho mawlh cheu rawh se huaisen taka rawn pen chhuak ve tur. Nimahsela keini hnathawh chauh hi rawngbawlna bik a ni lo. Bible kan en chuan Daniela lehkha thiam thei tak a ni. A lal em em mai a Daniela kha. Sorkar hnathawk a ni. Daniela damlo tawngtai dam pakhat mah Bible ah chhiar tur in hre lovang. Nimahsela sorkar hnathawk a ni. Kha sorkarah Daniela ang Pathian mi a lo awm avang ngawt a, Daniela buah Pathian ropuina lo thleng hi a ngaihnawm lutuk. Lal pali a hrawn chung pawn sorkarah hruaitu a ni zel. A tawngtai ta fo mai nikhatah vawi thum Pathian a bia, a thianten an thik a ni. Tichuan, Nebuchadnezzar-a'n a lim a siam, amah lo chibai buk reng reng chu sakei bak nei pukah paih tur tiin thu an chhuah tir a. Mahse Daniel-a chuan milem Pathian a be duh lo. Sakei bak nei pukah an paih a, kan hre vek tawh. A rawn chhuak leh lama an rama revival thleng te kha in ngaihtuah em? A turu ni aw. Kha Daniela ken revival ah chuan harh lo reng reng chu, harhna chang ve lo chu an lu tan zel tur a ni. Daniela Pathian ang chibai buk ve lo chu an lu tan tur tih khan thun chhuah tlat alawm. Ka thalaipui duh tak, pulpit tlang a indin ve vek hi a ngai lo. TKP hruaitu i nih vek kher a ngai lo. KTP hruaitu i nih vek kher a ngai lo. Speaker i nih vek kher a ngai lo. Pastor i nih vek kher a ngai lo. Kohhran upa nih vek tum lo la in nih vek thei ngai lo vang. Lalpan min dahna zawn en ang lo. Sorkar hnathawh in tum tlatna te kha lo la bo suh se. Nimahsela chu erawh chu Pathian tan ni se, sorkarah Daniel ang Pathian mi kan ramah an awm zel a nih chuan sorkarah Pathian ram a thleng ang. Chutiang mi tur chu Lalpain a zawng mek a ni. Pathian mi sumdawng lo chhuak ro, Pathian mi sumdawng thahnem ngai takin kan au cheu a ni. Tunah entrepreneurship an ti a, business start up an ti, tunlaiah YouTube ah hmuh tur a tam, tui ro u, tui ro u, Lalpan a pui ang che u, sumdawng dik Pathian mi lo chhuak ro u, kan ram tuna thawm thang hi a rilruna thlak lutuk, dik vak lo nia an hriat, sumdawng an lian em em mai a, damdawi a khawi ania nga, a kheh ania nga, a tawlh ania nga. Kan tih te reng reng sumdawng lian a rawn ni zel mai kan ramah. Huaisen takin a fresher Mizoram ti dam tura pen chhuak tur te bula in ka sawi duh ni he thu hi. Chutiang chu kan rama sumdawng lian a rawn ni zel mai. Hei Setana thil tum a ni. Setana thil tum. Kan rama pawisa zawng zawng hi cheng sawm ni ta se, Pathian mi ni lo ten cheng riat vel an awp hi a pawi tih hriat tur. Pathian mi sumdawng te kutah cheng hnih vel hi awm ve che che chauh a ni. Dik taka sawi chuan Pathian ram a zau thei lo. Mission field ah biakin kan sa thei lo. Kan thawhlawm a tam thei lo. Dik taka sawi chuan chuvang chuan Pathian mi sumdawng pulpit a thusawi tu tur ni ve kher lo. An sumdawn a kha an rawngbawlna a ni tih ngai tlat. Mizoramah cheng sawm awm se, Pathian mite hian cheng riat zawk hi awp se, Pathian ram zo dan tur zia hi ngaihtuah teh u. Million air Christian pachal hi India ramah kan van awt tak em. Kan ramah chuan kan kal sual ni ka hriatna chu pulpit chauh hi rawngbâwl nan kan ngai a ni. Biakinn chauh hi rawngbâwl nan kan ngai a ni. Tuna ka dinna chauh hi rawngbâwlna i ngai a nih chuan kum khatah in hun a inher chhuak tam lo khawp ang. Kan upate ngei pawh kum khatah vawi tam thun sawi deuh lo. Hei chauh hi rawngbâwlna in ngai a nih chuan rawng in bâwl tlem dawn. Lalpan i pulpit a a pek te chu i sawrkar hnathawhna kha a ni. I pulpit a pek te chu i sumdawnna kha a ni. Khatah khan Pathian ṭih mi lo ni rawh Daniel ang. Bible ah khan sumdawng Pathian ṭih mi a awm asin. In haw hun eng lo en dawn i aw. Sap tawng chuan Lydia an ti a, hei Lydia i te pawn tam em hi. Mizo chuan Ludi kan ti, Ludi. Puan sen duk zuar a ni. Puan sen duk chu mi hausa lovin an bat pha lo ka tih hun lai khan a man a to a ni. Chumi zuartu chu a ni. Sumdawnna lian tak mai a nei a, khalai an ram sumdawnna kha a kep char tlat a ni, Ludi chuan. Chutiang sumdawng lian Pathian mi lo awm tangkaina chu Paula te hun lai khan tuna paper kan nei ang hi an lehkha inthawnna a ni lo, paper a la chhuak lo. An lehkha inthawnna reng reng chu savun hmang ten lehkha inthawn thin. Phairuang papyrus hmang ten lehkha inthawn phek khat man pawh a to a ni. Khatiang khawpa tam tirhkoh Paula'n lehkha a thawn chhuah theihna chhan chu Ludin financial-a pawisa a support tlat vang a ni an ti. Pathian mi sumdawng lo awmna hian kan rama pawisa tam zawk Pathian mite kutah a awm a, Pathian ram a zau thin. TNT te chhut ro ei tur an nei lo lek lek fo mai ni. Chuvang chuan Pathian miten kan rama sum tam zawk hi an man a ngai a ni. Ka sawi rei tawh lo ang. Politics khelh tum rawh u. In rawngbawlna an khelh tum rawh u. Huaisen takin vawiin ka sawi duh. Hnam runah Congress Bhavan-ah zpm office-ah Pathian mi ni lo tih an thu tam lutuk. Hetah pulpit-ah thu sawi lam luih luih mai la, kan ram politics-ah Pathian mite an thut chuan si loh chuan kan ram kal dan a dik thei chuang lo va, ei rukna a hluar zel tho. Chuvang chuan thalaipui duh tak rawngbâwl rawh kan tih che khan i duhna tuina Pathian a pek che kha Lalpa tan hmang rawh. Pathian mi politics khel mla minister kan nei zel a nih chuan anmahni kal takin kan ramah Pathian a ropui anga sual a tlawm anga Isua a lal zel ang. Chu khawvelah chuan Krista ai palai lo ni ang che. Music khawvelah Setanan kan music tha zawng zawng min neih sak tawh. Kei chu maw in lo ngaisang viau mai thei. Taylor Swift hi ka thik a ni aw. Ka el em em bawk a ni. Ka el phak rual ni lo mahse ka el a ni Taylor Swift hi mihringah chuan ka el ber te zing ami aniang. A chhan chu a daih rei ka ti. Kha kan naupan deuh lai atang tawh a love story hla rawn sak tawh hian hriat rawh pulpit em ah chuan ka sa lo mai ang ka thiam ve vek a nia. A rei tawh sin Taylor Swift a van lar rei tawh tak a van daih rei tak. Rawngbawltu te kan daih rei lo thin se Taylor Swift hi van daih rei tak tih te ka ngaihtuah thin. A van daih rei em aw tih te ka ngaihtuah. A la lar telh telh te hian a hriat a, mahni German a concert te kha in lo hmu em? Stadium a leng lo, a kawt tual tlang zawng zawng a thalai ho thu te kha kan crusade a kal ai hian tam zawk bawk si ka thik em em mai a. Chu chu ni ka mang tiang Taylor Swift hi a mang an thlak a ni, a turu a ni. Australia sorkar te khan an ngenna kha kan economy hi a tlahniam dawn Taylor Swift rawn concert rawh an ti. Taylor Swift concert kal tlanga an economy chawisan tir an beisei a. America ramah FBI ho ina anmahni report an tihchhuah America ram economy chawi chhotute zingah Taylor Swift hi a tel a ni. Ka thik ka tih chu. Enge ti nge le aw Pathian mite ni lo hi he music khawvela te an thut tlat mai ni ka ti. Music tuiin awm em? Rawn ding chhuak rawh u. Setanan music tha zawng zawng hi a thut chilh tur a ni lo. Pathian mi tuiin a pek te kha Lalpa ropui nan thusawi thiam ve lo mau la Lalpa tan lo ding chhuak rawh u. Kan ropui kan intihna te a van la zim em aw. Kan rawngbawlna kan tih te Mizoram pawh ela pel tha mang lo. Chuvang chuan music tui te in awm a nih chuan rawn chhuak rawh u. Thusawi ve kher a ngai lo, upa nih kher a ngai lo, speaker nih kher a ngai lo. Helaiah chuan kan awm, Pathian ruat an awm ang. Nimahsela i tuina kha Pathian tan lo hmang rawh. Politics ah Pathian min thut a ngai, sumdawnna Pathian min thut a ngai, sorkar ah Pathian min thut a ngai, music khawvel ah Pathian min thut a ngai. Entertainment world ah Pathian mi an thut a ngai. Tichuan chu chu Lalpa min kohna, Lalpa tan palai hna kan thawhna apiangah Setana a tlawm anga Pathian ram a zau zel dawn a ni. Chumi tur atan chuan Lalpa hian min ko a ni tih vawiinah hian thahnem ngai taka ka sawi duh chu a ni. Bible kan en chuan ka sawi hmanhmawh tawh ang. Lalpa hian ringtuten ei kan zawn a phal lo a ni. Ka vawn mak ve U Frederick in ti em? Ei kan zawn a phal lo. Enge ka ei ang, ka in ang tih zawng su a ti. Ei kan zawn hi a rem ti lo a ni. E ani chu hnathawk lovin kan awm so so mai dawn em ni? Chu lama sawi na a ni lo. In thil tih hi khawvel mite angin ei zawnna rilru puiin thawk ve suh. In ti apiang i Pathian tan tur a u. Lalpa Isua Krista rawng in bawl a ni, a ti. Eizawn nan anga thawh ve a phal lo. Kan ram hi engati nge a dam loh? Eizawn nan hian hna kan thawk nasat vang a ni. Kan kawngpui engati nge a chhiat? Aw, a contractor te khan an ei tur an zawng tel. An in tur te an zawng tel. An thawmhnaw tur te an zawng tel. An motor tur te an zawng tel. Kan kawngpuiin a tuar a ni. Inhrethiam em? Ngatinge sorkar a eiruk na tam politician ten an eiruk an in leh lo tur te an zawng tel an fate thawmhnaw man tur te phone man tur te an zawng tel eizawn nan zel hna an thawk thin thil dik tak tak pawh hi kan ramah hian awm vak tawh lo kan buhfai bag te hi a tling tawh lo nasa em em mai a tiraw an sawi dan chu ringlo ramah buhfai khat tanin a rawn kal an ti khat tanin a rawn kal a. Khutah Kolasib a rawn thlen hma chuan a khat vek. Kristian ram a rawn lut chiah phai ta tel tel a, phai ta tel tel a han ti a, phai ta tel tel. Mizoram chhim tawp siaha a rawn thlen phei chuan buhfai bag khat hi Peter te pawhin em hian a phur zo leh leh an ti. Ringtu ram a ni chu chu. Eizawn nan zel hian sorkarah hna kan thawk a. Eizawn nan zel zirtirtu hna an thawk a, eizawn nan zel an sumdawng a. Chutiang hnathawh chu kan ramah hian a dik thei lo. Chuvang chuan Bible in min hrilh dan chuan eizawn nan hna thawk suh u, hei hi Pathian rawng in bawlna a ni. Kan zirtirtu ka ding leh ka vei a thu te pawh hi tunah hian pulpit ah ding turin ruat ve ta ila tam zawk chu an hlawhtling lovang. Nimahse an zirtirtu hnathawhna hi Pathian in an pulpit tlangah a pek a ni. Chuvang chuan ka thalai pui duh tak te u, politics khel tur lo chhuak rawh u, sumdawng tur lo chhuak rawh u. Sorkar hna thawk tur lo chhuak rawh u, music thiam te lo chhuak zel rawh u, entertainment khawvelah lo chhuak zel rawh u, chu chu in tan ni lo, in eizawn nan ni lo, Pathian tan lo ti zel rawh u. Tichuan Lalpa rawng in bawl anga in mamawh chu Lalpan a pe zel ang che u. Ram tuk tin par vawiin a par a nak tuk a chuai leh mai mai pawh Lalpan a chei a nih chuan engah nge nangni amah ringtute chu min chei lo ang tih hi Bible in min hrilh dan a ni. Lalpa kut inchungah thleng a nih chuan ring lo te in tlan pel thei. Lalpa kut Elisa hnenah thleng ang khan inchungah a thlen a ngai a ni. Lehkha i zirna chhan hi i tan ni tawh suh se. Inchhungkaw tan chauh ni tawh suh se. Lalpa tan ni tawh zawk rawh se. Chutiang mi chu Lalpan a zawng a ni. Ama tan i che nih chuan engah nge a thlarau thil tih theihna hmang hian a thuam lo ang che? Lalpa tan i sum dawng a nih chuan engah nge a thil tih theihna hmang hian a thuam lo ang che? Lalpa tan sawrkar hna i thawk a nih chuan engah nge Lalpa hian a thil tih theihna hmanga a thuam lo ang che? In rethei avang ngawtin hlawhtlin tum tawh suh. Tu emaw i nih duh avang chauhin lehkha a zir tawh suh. Ring lo nen in danglamna a awm lo. Vai ho kan tih zawng zawng pawn chumi avang vek chuan lehkha an zir. An chhungkaw tan, an mahni tan vek lehkha an zir. Nang chu lo danglam rawh. I tan ni suh se, i chhungte tan ni suh se, Lalpa tan ni rawh se. Chu chu i rawngbawlna a ni. Ama tan nei chuan engah nge Thlarau Thianghlim hian a phuih loh teh lul ang che? Daniela te, Sadraka te, Mesaka te, Abednego te, Lalpa tan lehkha an zir a, Lalpa Thlarau in finna in a thuam a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Solomona pawh finna petu khan Lalpa ropui nan lehkha i zir a nih chuan engah nge finna pek lo ang che? Ludi tanpuitu hian engah nge i sum dawnna Lalpa Thlarau in a tanpui lo ang che? Sawi zau tur ka ngah hle mai ka duh tawk ang. Asafa te finna petu chuan engah nge i music play na khan finna pek lo ang che. Bezalel te spirit of creativity i hrethiam vek. Creative na spirit of wisdom, spirit of knowledge. Thlarau thialim kan sawiin taksa chetna cho lo, tawng hriat lo cho ani lo, dam lo tawngtai damna cho ani lo. Spirit of wisdom, spirit of knowledge, spirit of creativity a pe thei che. Chutiang thin thlarau chang chuan Bezalel-a te khan thil an lo ti thin. Khawvel mite hma an tlan thin. Mizo rawngbawltu ringtu ram in ti hi biakina vek rawngbawl kan tum hi a dik lo. Hei chu dik tak chuan pastor te keini full time a Lalpa ruat te pulpit a ni hi hei hi. Keini full time a ruat ni ve lo ni ve keini anga full time a ruat ni ve lem lo ten in din hian in thusawi pawh nung lo. A ngaihnawm loh, mi an mu thlu mai mai. Vawi chawhma lum te reng nen mu thlu an awm miah loh hi. Full time a thusawi tur a ruat ka nih avangin ka thusawi chu a nung ngei ngei. Full time tawpa Lalpa buatsaih te an ni, hei an pulpit a ni. Hei rawn luah ve an tum em em thin a. In pulpit a ni ve vak lo. In thusawi mi an hlawk ve ngai vak lo. Chuvang chuan dik taka sawi chuan keini ang ho luah tur a ni hei hi. Chuvang chuan naktuk atang hian i pulpit ah i kir dawn. I lehkha zirna kha Pathian rawng i bawlna a ni. I sorkar hnathawhna kha Pathian rawng i bawlna a ni. I politics khelhna kha Pathian rawng i bawlna a ni tih hria la. Khami hmunah khan damlo tawngtai damna ni kher lo mahse spirit of creativity ten a awmpui ang che. Finna thlarau ten a chen chil ang che. Tichuan i awmna apiangah Krista ai palai i ni anga, biakinah chauh Pathian a ropui tawh lo anga, sorkar office-ah Pathian a ropui tawh dawn a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan harhna thlen te kan lam lui lui hian office a khawih tawh lo, sumdawnna a khawih lo an tih te hi keini thiam lo a ni lo. Keini chuan kan tih tur chu kan ti. Hei. Office-ah Pathian mi an thut a ngai, IAS Pathian hriak thih Daniel ang vawiin chawhma thusawi atang hian lo chhuak mawlh rawh se. Pathian hriak thih doctor lo chhuak rawh se. Pathian hriak thih engineer lo chhuak rawh se. Pathian hriak thih Mizoram service leh Central service lo chhuak rawh se. Pathian hriak thih sumdawng lo chhuak rawh se. Pathian hriak thih politician lo chhuak rawh se. Pathian hriak thih musician lo chhuak rawh se. Pathian hriak thih entertainment khawvel luah tur tur lo chhuak rawh se. Chutah chuan Krista ai palai kan nihna apianga sual a tlawm anga, Hitler-a leh a pawlte an tlawm ang khan a tlawm anga, Pathian ram a lo thleng anga, Mizoramah Pathian a lo ropui dawn a ni. Kan thusawi Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.